Tleirawl hi a hming chu nam ania anu le nau tenen an cheng hawa apa chu ai siam thiam chef niin America rama om thung nam hi high school zirlai ania an klasa chuan Hmelchhe tia han soi tur le midang aya thiam thil nei le langsar ani lem lova lekha thiam theilo mawangin azir teimak beisein apa chuan pakhatna ani phot chuan America hruai ve atiam nge ni namero chuan azir laia rilru pe ka hnekin high school an senior football khel thiam Hmelchhe boxi Mizo hovin an star ron son chu havei ema avoi khat huna tangin azuna hawai ngal na pani English lesson ne piangin sona mu cha ka wangin chuan lam siamin toilet a kal thina muna hun ram chang po hanei nual ma se son chu nula Hmelchhe tak takin amit lak tumin han lo hel ve reng boka nam chu sheve ompon om ngai lowani ni khat chu nam te thian za ho an school mi pachen khatin an lo chhainom na son chuan ron chanin in tura lei saka nam chuan a hun thanei chu bopel atum lo lom thu soinan gi fa pea arin lo takin son chuan a hning a lo thekhiau mai alom lu tuk lai box si chu a centron trona lom thu an lo shil chuan chan ngei na po shelo hokonga chuan among ti soin an lam vela a hlim na chu sum tam takin lei chhon po dil se a phal top lawang le chumi nu chuan nam chu a phur thar hle a thian te thuron zomin mangai te chai dan guidebook a chiar de urenga a thil zir chu han apply vel ma se engma chuan omzia hanei thui lo hle a thian te chuan alan dan ti danglam tumin vundam doin an thruwa facial ti sakin a saman tan thul beise na sang tak nei ma se adanglam pha te chiam lova a thu tlatani academic year ain chan le chuan an skula club sang ten member thar laturin registration an honga nam le a thian te po an skula club larber Thai dance club join tumin an in line ve thap chuti lai chuan son lo ngai zong ve tu fei nen in ti boin dance club an join theilo pha club lar lo z English drama club an zom angai pha ni an drama club a chuan nam chu Snow White and the Seven Dwarfa achang tu nu ber Snow White role play tura than ania maktak main Snow White le ma chan lai chuan Snow White tak tak ang main alang Hmelchhe apart lak chu ain me hle en tu ero an them ema a thin lung lua tu sonan ain lo ti an hriat chuan a hnual pha dewa ma se a thei to pachua thung an so zo nu chuan backstage sa apple kai thak nu le lekha thon na lawoma lekha chuan du tak Snow White apple a hian turom lo ti fianan itan kalawai masani ti alawin ziak nam chu a hlimru hle a sona lo da ani nge arin wangani sona ronda ani thayangem nge an drama klapa omve ni padang lo da jok niang le sona no pan lai thian top chu an skula aron lut vea ani po sonang thawa Hmelchhe ni wangin skula Mizo ho ngai ven a hlo ngal hle avoi khat muna tangin Snow White drama wanga larmet nam chu chelawati ema son bula aduzia ha hi pinasoi punrei lo te chungin nam chu zirlai thiam theile chelo tak mi pa ho duron aron ni chawa school pareta an hruai tu ain hliam awangin ama chu ai o turin an ruat atira chuan tiang vei vir dan po hathiam thathum lova bansan maya tumlain a thian ten an lo fui phura voi tam tak a practice nu chuan atidik ve theita school parade an nei ni chuan nam chuan ne so taka ma hruain aron chelo ema zirlai zong chuan lo lomin kut an lo beng rual
abik takin topan alo lom fal hle a chumi ni tang chuan nama duna chu azual sotani Valentine's Day alo then chuan thilpe tam tak nam chuan adonga nuam ti viau ma se sonan heng ma pek ve lo wangin alom akim theilo reivak lo nuwa son chu pangpar moi tak kengin alo kala ma se ama pek nilovin achian pa top aron pek sak thu hasoita dai mai na malung oizan lova aril runatna tibel chatu mayani ina thlen nu chuan a beka lekha thon tu mingin ziak lo halowoma a hmu du thu ron soin in hmuna tur hmun aziak lang ngal bok atuka chuan avapan ngala son alampana ron chho an hmu chuan alom man kher mai ma se top aron lang hlola ka lekha thon kha hilo muni mo top chuan atia son hena tanga adon anitlat lo top chuan nam hena adu zia le alaka harilu putan zong a thil veka nam chu soitur shelovin haloding ngoi rengthung a soina hmuna aron kal chat bok nen ngoi reng ma se hazak dewa ya top chuan adu ru ve hle a ngain chumi ni tang chuan habial lu angin hatri zui tani ni pui chol haron in her chuaka namin top le a thian te zinga chuan a hun tam zok a manga son a tel ve wangin abula haum deuh rota hlim takin huna man thei phani ma se chuta kal ve wang chuan a thian thaber birthday lomna a kal lo pha a thian nu ha thin rim le engpo ni se chumini tang chuan top le a thian te bula a hun tam zok mangin a thian te a kom hlem tel tela anu pan lai tanga a kom to a thian thaber berten an kom du to lo pha hia lani nirei vak lo nuwa nam le a thian thar te chuan bonfire party han neya nam chuan midang mit mei veng reng chungin son bul hnaya om sham atum a thian par birthday han lum lai chuan an lam duna top chuan midang zong hmulain abianga aron fop thuta chu chuan nam om hatinuam zan lo athil ton mek uluk taka angai tu nu chuan aum dan le hathil ti zong chu adik lo ti a shechuaka party azo nu chuan top ne na in puangin abial pa anga apom ve ngai lo thu tlang takina thila athin lai lu tu tak ani tlat lavatin ni athu hriat chuan top thin lung a hliam na tak zeta nam nen an chan chin zong chu a thian pa son ne na rilruna takina shil atorna belcha sak lo tur ngenin engtika ma nam chu ngai zong lo tura intiam turin atia a thian pa tan hre tak chungin son chuan alo tiamani chumi ni tang chuan namin top le a thian te a kom to ngai lova a thian tha ten han kom du to box si lo nen mal le kho har tagaumin sheomati thin hle a Hmelchhe in lar to viau ma se thian tha tel lo chuan a hring nun chu engma lo mai ani ti a hre chuak war an school academic year halo zo chuan a thian te chu in thlasung takin avapana an lo be thadu ngal mai bik lo an bul hnaya thuin nam chuan an hlasa khau thin asa a thian te a kalsana wang khan trap chungin ngai damadila an rilru halo hle nam chungai damin ahma ain anin kom ngai zual pha sotani atuka a thian te chu han ina lo kalin exam na pakhat na ni thu an ron shila nam le anu chu an lom kher mai atopa chuan hunhar satakara lekha hazir tang na ra chu aseng tani apain alo tiam tawngin America a aziralai chunzom turin flight ticket abuk ngala a thian te chuan Thailand a chuasan ma ngein kumthum lai alo thup to sona laka arilu putdan zong chu thil turin antia nam chu a chiat lo to mai baka lekha a thiam thei wangin son pon alo du ve ngei han ring tlatani
graduation day an hman ni chuan ati thin danin sonan zirlai te thla alakwala an kora hriat rengna thuziak an hnuchhia rang nuai hlom namin swimming pool bula son ava hmua zak tak chungin alaka haril ruput dan zong zong chu a hril tlang taroi mai kumthum chung zet alo du rup to thu hrilin ama wanga malampana tranalak dan te soi veka ma se nam chu atlai to lutuk tlat son chuan an thian nu pin nen ani ngai zon to thu alo hrila nam mit tui atla zoi zoi a hmangai ber midang ta halong ni to ti an hriat chuan hril hain aril ruana tak zeta ma se thup sham shamatum chumi zan chuan son chu professional football team a trial nei turin training anei ve theidon thu an ron thrila Bangkok a game nei turin akal nga langai a thom novel apeklai chuan a dairy aina mitui parol teu chungin aron nui chuak a dairy a chuan nam thla aruka laksak alawum chewa a Hmelchhe ma hau khan nam hi alo du ru reng toni dokana apple lo da tu pokha ama nge hi nia Valentine's Day a aros pek pokha ama chin ngatani a hun alo then khan aril rudik tak a soile ngam lo wangin a thian pa pek angin a soya a thian pa hin nan a hmangai bera chana aru kin alo tuar na sa hle Bangkok a kalmain a dairy chu nam teng kota a hnuchhia chuti lai chuan nam po ril runa takin aruma halo trap ker ker sonan naute anu na thona hawa pea pin fanin son hian alo om sakani pin hian du viau ma se sonan thianang bakin ain theilawa a thin lung lua tu dik tak ani tat lowatin ni life so lo langin nam chu an guest ania fashion designer hlothling takniin New York atangin a project ti tur le a chung te tlo turin aron howang wangani host chuan a school kallai te soipuin nam tan special guest sakau thuta abai seilo takin son pangpar kengin aron chuak hlol engdang soilovin nam chuan nupuya nei tole tolo halo zot wata a chan ngal mai lo wangin nam hlau thong chu alung phu harong man le son chuan ilo kir le hun hi kalau hak charasin aron ti chuaka kan zawai hian kan thin lung chung rila tuimo thuru kan nei thewa an thatna tur ngai tuin an tan engpo ti kan huam thin min ti na chang nei ma se kan thin lunga tangin kan pei chuak phal ngai lo ani kha voina hian kan du ber chu aom na shelovin midang ta po han lo ni to mai theya chu mishing chu heat na mak tak mangai na min hriat tir tu ani loi si I hun tha bo pela in chirna inei lo na turin mangai inei chuan atlai main hriat tir ro na mang hian mi pakhat a chilbur inei ve toem le